Hetiang anga bung lian hi chu ka la hmu tam lo khawp mai. Hei hei hi khi tah khian thil tar a awm a khi khi eng nge an tar kan hre chiah lo a hei hi Denlung khua khawdaia bung lian an tih chu a ni ta a hmun hi nuam khawp mai a hei a hmun hi zawl dar nuam khawp mai a engtianga bung hi awm nge anmahni chin anmahni phun reng a ni em tih pawh kan hre lem lo a Lalnu ropui lian hi thlan kan tlawh a min sawi hmuh a chu chu kan va tlawh ve ania hei a bung hi lian khawp mai a khampat bung te nen pawh khan intiat awm tak a ni khai pawh khan a lian maithei a kan hre bik lo kum eng emaw zah chu ni tawh dawn a ni hei a zar duai mai a a hmun hi thengthaw nuam khawp mai a tin Denlung khua Lalnu ropui lian hi Lalna ram Lalna khua hrim hrim hi a hmun hi nuam a. Hei heli lutuk e ka chhukna tur hi hlauhawm rap thlak saw saw te sawm ilo nghak a kawng hi lian lutuk a maw kawng hi lian lutuk a hei bazar pakhat pawh hi kan pawm tiat lo a ni chhuk tawn mek a chhukna tur hi har bawk si. Thleng ta hei he lam hawk hi eng kawng nge ka hre lo a lian khawp mai a zawl a nuam hei helai hi chawlh buk a ni mahse hei hi tawh tun awm vak tawh loh vang nge mawni enkawl that umm enkawl that a ni tawh lem lo a. Lalnu ropui lian hi thlan an siam tirh te kha chuanin a khua hi lunin a kawng te pawh hi lun viau ni turin i kawng te pawh hi tha a hei mahse tun hnu hi chuanin an rawh chan deuh nge mawni tlawh tu hi hmu khat tawh mawni hei chawlh buk te pawh that chu la tha khawp mai a mahse tlawh ngai loh a ni tih a hriat hle a ni hei tiang lai te pawh tlang zawl nuam tak mai a ni. Tunah chuan Denlung khaw lam kan pan leh dawn ta a ni hei kan kal leh na lam tur a ni tunah Denlung Jubilee lungphun an thleng leh chiah a hei hi Denlung tah hianin Denlung Jubilee Ruby Jubilee tih an tia sangkhat zakua sawmsarih pasarih atanga sang hnih sawm pasarih kum sawmlina lungphun a ni lian tha khawp mai san pawh sang a a hmun vel hi a rem chuan khi khi lai khi bung lian deuh a awm leh bawk a helai hmunah hian bung hi lo awm nual mai a bung lian deuh deuh a ram hi a tha a ni tih hriat em em chu bung leh thing te hian a ngeih viau a ni chuan saw ti lai saw an sul tunah hian hei lungphun. Pariat vel a awm a engtik kum an phun nge hei hi lungphun hmasa ber nge bet a tin hi kum sawmriat thih ni hi ni sarih thla hnih sawmthum zangkhat zakua sawmthum tih ni awm tak a ni. Lal upa a nia dear tial a inti sai sawm hi kap a nia lungphun pawh a lian tha khawp mai hei sai sawm kap ngat a ni heng beta hi chuan hei pasaia paih te a awm a ani pawh hi dear dear tial a inti sai sawm kap kum sawm sarih pasarih an lo dam rei thei hle mai a. Diet on hei chu sap hming sap pawn thiam a engti kum an phun nge ka hre lo a diet on te an ti sap ni sawmhnih paruk thla sawmpahnih nge thla hnih hriat loh hnih kua chuan hei thla hi pariat ngawt a nih hi awm tilai thla nung hi hei chu Dothanga Dothanga nge Dothanga hre loh kum za khuanga chawi a hei hian thanga chhuah bawk a chhim huai ber an ti a ni. Eee pasal tha a nih loh pawn lal hi lal a mi Dothanga Dothanga hi pasal tha a nih loh pawn umm. thang thang a chhuah bawk a chhim huai ber an ti hei chhim lampang huai ber lal lal huai ber emaw pasal tha huai ber vel ni awm tak a ni umm umm chuan hei hi tunah hianin hei chu kristian umm kristian a inziak tlat tawh dar dar chawli umm dar chawli kristian a intia kum sawmnga leh engzat nge hre chiah lo a lehlam hi inziak hmuh fiah theih tawh lo a chuanin hei cross lem te a awm tawh a hei chu kristian an nih hnu ni awm tak a ni kristian hi ti hian a inziak deuh kher zel a tunah hei lal thlan lung phek lal kan ti ringawt a pu dupa a intia kum hi sawmsarih pathum a ni a fiah lo deuh hlek a mahse hei hmuh theih a chuanin den lung eng nge a nia a sial pathum eh. Sial pathum a intia eh sial pathum a chhun a chuanin eng nge heta inziak hi va fiah tawh lo ve eng nge a chawi khuang a chawi bawk a tihna nge aniang aw a chawi bawk a tih chu a awm a a bak hi chu a hriat chian vak tawh loh tunah hei pawh hi kristian a ni zahnuna. Zahnuna tih nia dang helam hi chu Christian an ni deuh kher a hei pawh hi hau hau peri nge hau peri hrelo ni Christian hei pawh hi nge Thanghnuna a ni maw Thanghnuna a ni hi heng ho hi denglung khaw dai a thlan lung awm te an nia a then hi chu hei Christian pali nge cross pali awmna kha ania dang saw Christian an nih hma a lung an phun nge an hre lo a then hi chu hei Christian an nih hnu. Hei an primary school an primary school ka ti ringawt a an school mahni school hmun pawn nei nuam khawp mai hei a tlang hi theng thaw nuam a saw ti lai saw chuan hei hemi hi bung pakhat hi lo awm leh hei hi bung hmasa zawk a nia lian khawp mai hei heti en pawh hianin heta tang deuh en loh hi chuan a lan a zar nasa lutuk a lan pawh hi lang kim thei lo a. Khi khi tlai khi ni hetah hei mi chen hian khu khutah khawn a awm a hei he ti lai zar hmawr tawp kha a ni a hmun hi a nuam em em a an hun lai phei kha chuan a nawm tur che hi history tui mi tan lo chuanin. A caption a caption ka tih hi A thlang a tlang ringawt a, a picture hi tlang thei bawk si lo mak an ti ngawt a. An hun lai phei kha chuan a hmun hi nuam dawn a ni. Pi pu te hun lai ram hi a tha sia. Chuan hei heti lai hian bung lian deuh mai pakhat hi a awm a. Hei hi heta tang Pabuanga khiang te umm. Pabuanga nge Pabuanga bung phun kum sangkhat sakpua sawmnga pathum a nia lian khawp mai hei pawh hi sawti lai mi nen khanin sawti lai ai kha pawh khan a lian mah maithei a ni hei a zar thuah mai a dian rap duh tan chuanin rap awm tham a ni heng ho te hi chu. Bung huai sawi thin tan phei chuanin huai nei tham zet a lian leh rap awm a ni a khu khutah khuanin a hma chuan lawnna tur te an dawh kang ni awm tak a ni hei buk te te mahse tlawh tu an awm tak vak loh ah hianin tihian ram chhe ta ni awm a nia lian tha khawp mai a hei. Hei a kalna vel te pawh hi a chhe hneh tawh hle mai. Khu khawlai khu a bul vel kha a nia lian tha khawp mai a hei. Hetiang te pi pu sul hnu te hi in a hlui tawh ang aiin a la nghet viau mai a kan lawn chhin reng reng a ni. Min dawl ang emaw chu. Min dawh lo leh kan tla pawp ang a a ni mai. Hei la nghet tha khawp mai a hmel en aia mahse hei a mawih hmel tawh khawp mai rah zawng pawn a ri thet thet mai a umm chu he ti lai te hi silai a kahna hnu hma te ni awm tak a ni mahse a nih pawh ka ring lem hlei lo a mahse ni awm tak a ni khi a kuak danah khian a kaw chik chek a hei then te phei chu khaw thuk tak tak te la awm a ni lo ni lem lo maithei bawk a. A lian tha khawp mai a hei hi a hnuai atangin lawn theih si lo ta tang hian kal pawh theih nuam khawp mai. Khi te khi khi a ngaih te a.